Pathian thu kan lo zir ho leh dawn a, tun tumah chuan keini misual te hian Krista kan zawm a pawimawh zia, Krista zawm pawimawh zia thu kan sawi dawn a ni a. Heti hian Johana bung 15 chang khatah chuan, Kei grape hrui tak tak ka ni, ka pa a huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lova piang a paih thin a, a rah apiang a ti thianghlim thin, a rah tam leh zual nan. In hnena ka thusawi avang chuan tunah pawh in thianghlim tawh pang a ni. Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmah nia ka awm reng ang. Peng chu grape hruia a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimah in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grape hrui chu ka nia, nangni a pengte chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm reng na chu, chumi ngei chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo va. Isua hian grape kung a nih thu min hrilh a. Nangni hi a peng in ni tiin min hrilh a. A pengah pawh khan a rah lo te chu an paih a, meiah an tuah thin a ti bawk a ni. Peng rah lo nih palh leh Isua zawm ni ve sia marawh chu rah thei lo kan ni ang tih hi a hlawm hle in ka hria a. Chu Isua Krista kan zawm theihna tur chuan engtin nge Isua Krista hi kan zawm ang? Keimah lovin engmah in ti thei lo a tih avangin Isua chuan a zirtirte hnenah khan, Lal Isua Krista chuan hnen ata hruai chhoh a ni a. Tichuan Thlarau Thianghlim chu ka rawn tir dawn a ni a tih angin Lal Isua Krista chanchin hriattir tur te, Lal Isua Krista thusawi zawng zawng hriatchhuah tir leh tur tein a Thlarau Thianghlim chu Pentecost nia a rawn leih ta a. Chu chuan Isua Krista kan zawmna rawn tihnghet leh zual dawn a ni. Joela bung hnih chang 28 leh hnih kuah chuan, Chumi hunah chuan heti hi a ni ang a, mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang a, tichuan in fapa te, in fanu ten ka thu an hrilh ang a, in putar ten mumangah an mang ang a, in tlangval ten inlarna an hmu ang a, ka bawipa te leh ka bawinu te chungah pawh ka thlarau ka lei bawk ang, tiin helaiah hian a rawn tarlang a ni. Isaia bunga chang thum atanga chang Siria chuanin, Sipai hote Lalpa grape huan chu Israel chhungte hi an ni a, Juda te hi a kung duhawm tak chu an ni si a. Rorelna fel a beisei a, nimahsela ngai teh. Hnehchhiahna a lo awm ta zawk a. Felna a beisei a ni mahsela ngai teh u, au thawm a lo awm ta zawk a ni, tiin min hrilh. Jeremia bung hnih chang 21 ah chuan chi dik tak hmangin grape tha tak ka din cheu a, engtizia a inlet a ka tan grape suaka lo rah ta nge maw in nih le, a ti a ni. Pathian chuan a mite kha an hnenah Thlarau Thianghlim nena zu zawm a duh a, a zawm bawk a. Lal Isua han ke grape hrui tak tak a ni a tih khan, sipai hote Lalpa grape huan chu Israel te an ni, Pathian fate an nih thu a rawn tarlang a ni a, helaiah hianin. Nimahsela chi dik tak mai a phun a mahse grape suak a lo rah te hi a hlauhawm em em. Helai Isua Kristan grape kung atanga chehchhum hlauhawmzia a tarlang angin Pathian chuan grape dik tak phun sia a suak lo rah ta mai te kha a mak em em a ni. Chu chu helai hianin a rawn tar a ni a, mi zawng zawng chungah ka thlarau ka leng. He Isua Krista nena inzawm reng kan awm theihna tur chuan a thlarau thianghlima ringtu nun chu tih kha a nih loh chuan Isua Krista hi engtin nge kan zawm reng tak ang le? Kha tak maia kha a pawimawh chu a ni a. Hosea bung sawm chang khatah chuan Israel chu grape hrui duah tak a ni tih thu min kawhhmuh a. Tiang chuanin Krista tehkhin thu te ah khanin Pathianin a mite nuna rah hmuh a beisei chu an nungchang thianghlimah te, an nitin nun thianghlimah te, zah ngai thei zia an niah te, an ngilneih thin zia leh lainatna an neih ah te hianin Lalpa chuanin duhdan tha famkim an nun siam tha thin tu tur chu a pe dawn a ni tih hi min hrilh a. Chuvang chuan helaia Pathian ina amah zawmtu te nuna hmuh a tum rah lo chhuak tura chu heng hi a nih thu min kawhhmuh a ni a. A pawimawh khawp mai a ni. Serchhip kan awm lai khan kan quarter kawtah hianin Pu Thuamkunga nu khanin grape an kawta a kui ṭiah min pe a. Tichuan ka pawt ta a, kan kawtah chuan grape kung chu ka phun ta a ni. A ṭha duh khawp mai lo ṭhang. A zamna ka siam a, kan kawt kha grape chuanin a zam hluah hluah mai ni grape chu. A lo ra rah tuar mai ni. Amaherawh chu grape peng atanga peng tha em em mai lo chhuak kha rah lo a awm tlat engtik lai man a rah thei lo a, ka cut phal lo a. Amaherawh chu Isuan a sawi ang hianin Grape kung rah lo, grape zar rah lo chu an paih a, an fawm a mei a, an tuah thin a tih ang chiah kha a lo ni a. Tah chuanin, A, hetiang rah thei hlei lo ka tia, ka sat chhum ta a. A lo ro ta vek man eng emaw zat kha zam a, a kung lah kha tha em em mai ni, rah thei lo kung a kha. Ta tang chuan a dang zawng zawng pawh kha Khami ina lei atanga thatna lo kal kha ei zo si khan rah thei si lo khan a awm kha a lo pawi khawp mai a. Chu chuan rah zar te pawh kha rah a lo chhuah that tir thei loh zawk a lo ni a. Khat atang phei kha chuan a rah duh ta em em mai ni. Awle, Krista chu grape kung a ni a. Keini hian kan zawm rengna tur chuan a Thlarau Thianghlim keimahnia awm chuan Krista chanchin rawn hrilh tur te, thutak zawng zawnga min hruai lut tur te, engkima kan engkim ni turin Pathian chuan a Thlarau Thianghlim a rawn tir a. He Isua Krista zawm hi a pawimawh em em a ni. Isaia bungli chang sarih leh chang riatah chuan, Mi zawng zawng hlobet ang an ni, an ropuina zawng zawng pawh phul pangpar ang a ni. Hlobet chu a vuai a, par chu a tla a, kan Pathian thu erawh chu chatuanin a awm reng. Lal Isua Krista kan zawmna tur hian Ama thutak, he a Bible thianghlim atang hian Lal Isua Krista chuan a duh zawng te, a duh loh zawng te engkim mai min hrilh a. Kan thinlungah chu Isua Krista thu chu a lo nun chuan amah zawmtu nung keimahni hian a lo awm a ni tih kan hriat a tul hle in ka hria a. Mathai bung 24 chang 35 chuan, Lei leh van a ral anga ka thu a ral lovang. He kan Pathian thu ral ngai lo atang hian Lal Isua Krista chanchin hriat a ni a. Chu nge chu amah kan zawmna turin nitin kan Bible te chhiar a, a kan nun hi kan hman chuan Krista chanchin nen Isua nen khan inzawm reng na kan lo nei thin. Hebrai bu ni chang 12 ah chuanin Pathian thu hian nung a, thil a ti thei a khan daih hriam tawn eng ang ai pawn a hriam a, nunna leh thlarau ruh tuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a ni tiin min hrilh bawk a ni. Chutiang khawpa Pathian thu nung ringtute zawmtu tur chu Setana hian a hre reng a, A hlau em em a, chumi chu kan zawm thei lohna turin Pathian in amah kan zawm thei lohna tur khan amah nena kan inzawmna kha Setana chuan tihchhiat tumin ram roreltute khangte kha rawn hmang thin a ni. A pawi em em a ni. Diklitiana te Khatiang khanin Rom sawrkhar te, Voltaire a ti leh. Thomas Paine te khang zawng zawng te kha helaiah hianin Pathian thu tak an hun laia miten an pawm thei lohna tur a anmahni Pathian nena an inzawmna chhut chak tura Bible hi an inzawmna ber a ni tih hria khan chhut chah tumin, tihchhiat tumin, tihboral tumin theihtawp chuan an sum zawng zawng nen an bei a ni. Heng zawng zawng te hi ringtu nunah chuan kan la lut nasa tial tialin kan chhiar nasa tial tial tur a ni tih hi kan zuk hriat chian a pawimawh khawp mai a ni. Tihian kan Pathian thu leh Lal Isua Krista min tlanna silfai tlenfai kan nih tawh hnua Krista ka zawm theihna tur chuan Psalm 19 Changkua leh changsawm pakhatah chuan tleirawlin engtin nge awm dan a tih thianghlim ang? I thu ang zela a awm dan veng tha in tiin helai hianin a rawn tarlang a ni. Tleirawl a sual lai te pawh kan ti a, mahse engtin nge awm dan a tih thianghlim thei ang? Pathian thu ang zela a awm dan veng tha in i chunga thil ka tih sual loh nan i thu te chu ka thinlungah ka khawl khawm a ni. Lal Davida nun chuan he Pathian thu hi ama nun atan hian chaw anga a ei a pawimawh em em chu a nih avangin Psalm 19 chang 27 ah chuanin, Chuvangin i thupek te chu rangkachak aiin ka ngaina a ni, rangkachak thianghlim ai pawhin heng kan Pathian thu hi a hlu zawka chatuan daih tur a ni a, rangkachak te chu boral leh mai dawn. Chung chu a pawimawh hle. Psalm 19 chang 81 leh 82 chuan, Ka nunna hi chhandamna ngaiin a chau zo ta. Nimahsela i thu ka beisei thin. I thu thlir nan ka mit a vai zo ta. Nangin engtikah nge min thlamuan ang ka ti ka ti thin. Lal Davidan hian lungngaihna leh harsatna a neih chang chuan heng kan Bible-a a thu te hi a chhiar thin a, mit vai rum rumin kan Pathian thu thianghlim te hi a chhiar thin a. Tichuan, engtikah nge mi thlamuan ang ka ti thin? tiin Lal Davida chuan a sawi a ni. Psalm 19 chang 20 phatawmah chuan, I chhandamna thlir nan ka mitte hi a vai zo ta. Isua Krista chhandamna thlir nan te hian a mit a lo vai rum rum thin a ni. Chutiang khawp chuan Lal Davida te hian heng Pathian thu chakin, Pathian thunung chakin an tui hal thin a ni a. Awle, Pathian kan zawmna tur hian Pathian hian kawng hrang hrangin amah kan zawm theihna tur hi min lo hawn sak thin a ni. Psalm 19 chang 7 chuanin, Nasa taka tihhrehawmin ka awm a, Aw Lalpa i thu ang zelin mi tiharh ang che. Lal Davidana taksa hrehawmna nasa tak mai lo nei a, a inchhung phurit nasa tak mai chuan a telh laiin Pathian lo chu tlan luhna tur a awm lo a ni tih a hria. Hrehawmna te hi Pathian nena kan inzawmna tura min hnaihtirtu a nih zawk hi a van pawimawh tehlul em? Ka inchhungah harsatna namen lo ka tawk a, ka eizawnna te pawh ka lo buai hle a ni thei. Heti hun takah hian Pathian thu, Pathian nena kan inzawm hi a lo van pawimawh em? Nasa taka tihhrehawmin ka awm a, Aw Lalpa i thu ang zelin mi tihan ang che. Psalm 19 chang 71 leh 72 chuanin, Tihhrehawma Ka lo awm kha ka tan a tha a ni. Rangkachak leh tangka tam tak ai pawhin i ka dan chhuak chu ka tan a tha zawk a ni. Tih hrehawma ka lo awm kha ka tan a tha a ni. Chu chu rangkachak ai pawhin a tha zawk a ni tih hi a rawn tarlang a van hlu em tiraw? Heng kan Pathian thu hian min thlamuanna chu eng nge ni? Hrehawmna nasa tak amah avanga kan tawrh te, kan eizawnna avang ten emaw, ka nitinuna ka damlohna avang tein emaw, ka chhungpuaina harsatna ka tawh atang tein emaw, chu ka hrehawmna chuan Lalpa hnenah Lalpa min pui rawh tia ka tlan luh thinna thei Pathian nena kan inzawmna kalkawng a ni tih kan hriat. a tul hle mai. Tin, Psalm 119 chang 67 ah chuanin, Tih hrehawma ka awm hma kha chuan ka vak bo thin a, tunah erawh chuan i thu ka zawm ta. Tih hrehawma ka awm hma chuan ka vak bo thin. Lal Davida hian Pathian a hnaih theihna tur hian harsatna tam tak a chung lo thleng te hi Pathian nena an inzawmna atana Pathianin a rawn thlan thin a ni tih a hria. Pathian kan zawm tlatna chu thu kan chhiarna te, Ama hnena kan inhlanna thar te hi a ni thin. Awle, Lal Isua Krista hi kan zawm theihna tur chuan tawngtaina a kan zawm hi a pawimawh hle in ka hria. Krista panna kailawnah chuan kan nunna leh min chhandamtu Pathian chu thian atan kan sawm thei a. Thian anga kan sawm theih dan chu tawngtaina in a ni fianrial leh chhungkua kan tawngtai bakah tawngtai nuna nun a ngai a ni tiin. Chu tak mai chu Krista kan zawmna, keimahnin thingthia Pathian hnena amah kan dil tang tanga kan pawh tang tang leh chhungkua thingthia Pathian hnena kan dil leh kan tawngtai nei. Pathian nena kan inzawmna nghet tak mai chu a ni a. Tawngtaina chu thian hnena kan thinlung kan hawn anga Pathian hnena kan thinlung hawnna a ni a. Pathian lama kan awm dan hriattir a tul vang ni lovin amah kan lo lawm ve theihna tur a ni zawk. Tawngtaina hian Pathian kan hnenah a hruai thla a ni lova. A hnen lamah hruai chhovin kan awm a ni zawk, a ti a ni. I tawngtai hian Pathian hetah i rawn hruai thla a ni lova, Pathian hnenah hruai chhovin i awm zawk tih i inhriat a pawimawh hle mai. Tawngtaina hian thian hnenah kan thinlung kan phawrh ang a, Pathian hnenah kan inphawrhna a ni. I rilru hahna zawng zawng kha tawngtaiin Pathian hnenah thlen rawh. Dil rawh. I manganna avanga Pathian thu i zawmna thin i thlah dawn ai chuan Lal Isua Krista nen chuan hrehawm pawh tuar mai rawh. Tawngtai thlahthamtute chuan sual thimin a bawm a, tawngtaina chuan Pathian ram a kan luhna a ni a. Chu tak maia chu kan tan hian a pawimawh a, engtin nge tawngtaina hian Pathian hnenah kan luh a, he kan thinlung hi Pathian chuan ka ram a ni, ka ta a ni a rawn tih theihna tur kha kan ngaihtuah atan a pawimawh em em a ni. Tunah hian kan fate ngei pawh hi Min ko zing te, min ngaina a, min nawk min nawk a, kan hnena thu sawi sawi tuna kan fate rau rau ah pawhin thu an sawi chuan pa te chuan thu sawi lo ai chuan khalai ah tak khan kan rilru kha a awm thin. Mathai bung sarih chang sarih ah chuanin dil ro an peng che u, zawng ro ti chuan In hmu ang. Kik ro ti chuan an hawn sak ang chu. A dil apiang chuan a hmu thin, a zawng chuan a hmu bawk thin. He kan Pathian hnena kan mamawh dil a, amah hnena kan inzawmna tak tak nun chu a nia. Tawngtaina hi thingrem chhunga sum tam tak awm tala kal tlat hi a hawnna chahbi ang hi a ni tiin lan a ni a. Mathai bung 17 chang 14 atanga hnih khatah chuan zirtir ten naupang ramhuai pai an hnawt chhuak thei lo va. Tah chuan Isua'n E ka hnenah rawn hruai rawh u han tih a hnenah chuan a rawn hruai ta a ni. A hnawh chhuah sak ta a ni. Zirtirte khan Lalpa engatinge keinin kan hnawh chhuah theih loh? an ti an zawt a. Anni chuan rinna inneih loh avangin. Tichuan heng ramhuaite hnawh chhuah sak tur chuan chawngeina leh tawngtaina chauh lo chuan hnawh chhuah theih a ni lo tiin Isua chuan a tarlang. Rinna inneih loh avang leh. Chawmngei leh tawngtaina chauh loh chuan heng ramhuaite hi hnawhchhuah theih a nih loh thu a rawn tarlang a ni. Mathai bung 26 ah chuanin Lal Isua Krista ngei pawh kha a mang an chuan Gethsemane huanah kalin a zirtirte ngei pawh kha min tawngtai pui rawh u. Ka mang ang em em a ni a ti a. Ka Pa, a theih chuan he no hi mi pel lul rawh se tiin Lal Isua Krista ngei pawh chuan a Pa hnenah nasa takin a tawngtai a ni. Tawngtai peih missionary chanchin ti hian an sawi a ni. Hei hi thalai tawngtai hapta a rawn tarlan a ni a. Punjab rama missionary pakhat tawngtai ringa an tih pawh kha tlangval pakhatin a ning lutuk a tawngtai thu te tin chutah Pathian thu a hrilh reng mai a ning khawp mai ni. Tah chuan e hepa hi ka bulah awm a, mi hrilh reng mai tawngtai reng mai a ka ning lutuk a ti a, hmun hla takah kal bosan a tum ta. Mahse a kal dawn a rel a chuan hma chuan an inhmu ta. Tah chuan chu missionary chu missionary chuan khawiah nge i kal dawn a ti a. I tawngtai hi ka ning em a ka kal bosan dawn che a ti. Umm, i tan ka lo tawngtai ang a ti a. Tah chuan a tan chuan an tawngtai ta tak tak a. Zan khat a va riak a, a tukah chuan a lo kir leh ta a ni. Chu missionary chuan a han hmu a, tawngtai renga chuan a han hmu ta a. Engati nge sawtah ka cham dawn i ti a, sawtah ka awm reng dawn i ti a, i lo kir leh mai an tih chuan ka kal dawn a, i tan ka tawngtai ang i tih kha. Ka mitthla hian a hmu reng a, zanah ka muhil dawn a, ka muhil thei lo va. I thusawi te kha ka rilru a awm reng a, i tawngtaina thu te hi ka thinlungah hian a awm reng thin a. Chuvang chuan helai awm reng hi ka thei ngang lo va, ka lo haw a ni. Pathian thu min hrilh a, min tawngtaina baptisma ka chang ange a ti a. Tichuan Pathian thu te hrilh a, tah chuan a tawngtai baptisma te a chang ve leh ta a ni. A pawimawh khawp mai tiro hei hi. Tawngtaina hi Pathian kan zawmna a ni a. Chuvang chuan helaia kan tawngtainaah hian Pathian hnenah kan dil. Pathian chuan min ngaihthlak sak tura amah kan zawmna a ni tih a hriat avangin vawikhat chu Tripura rawngbawlna kan nei a. Tunah Pu Roremliana USA ah awm ta a, chumi nen chuan Behliang chhip atangin kan haw thla ta a, zawl nuam kan awm lai a ni a. Ani chu missionary in Tripura a awm a. Tah khan kan chhuk thla chu kan pahnihin ani chuan sana tha thar tha deuh mai hi a nei a. A bun a, thim thut thut en tawh a tuiah chuan khua lum avangin kan hmai kan phih bawrh bawrh a tuikhur tha deuh mai hi a awm a, a hnim lum mai a bul te chu. Chutah chuan a tui kan in a, hmai te kan phih bawrh bawrh a kan ke te kan sil thuak thuak a. Kan kal leh ta, thui kan kal hma chuan Pu Roremliana chuan, E Khaipuzi, ka sana bo daih mai. Hei a la hnai si a haw i zawng leh mai teh ang. Thim tawh mah se la naktuk ah chuan ah midang an lo kal ang a, bru te an lo kal ang a, midang dang an lo kal ang a, ah min min chhar khalh mai ang a ti a. Kan han zawng thin a ti khan ah a thim tep tawh mai si a, kan ti khan kan kal kan kal a hnim bawk si a, hnim kar te khan kan han keu a, kan hmu reng reng lo a ni. Ti hian rawtna ka siam ta e Rema. Ah tunah hian ṭhingṭhi la i ṭawngṭai ang. Pathian chuan a awmna a hria lawm. Pathian chuan min hmuh tir mai ang ka ti a. Kan ṭhingṭhi a kan han ṭawngṭai ta a. Lalpa enteh ah Pu Roremliana chuan a sana a ti bawk a, kan zawng a kan hmu thei si lo va, nang chuan a awmna i hria a ni, khawngaih takin min hmuh tir ang che ka ti a. Kei pawh chu ka han ṭawngṭai ta. Ka han amen chiah chu i ṭhing ṭhinna i khup leh i khup inkar kha keu rawh tih kha ka hria. Tah chuan kan keu ta a. Pu Roremliana sana chu ka hmu ta a ni. Ka lawm khawp mai a ni. Tawngtai rawt ta lo vela khalai ka thing thitna inkar a awm kha ka lo hre reng reng lo, ka thing thit dawn pawn ka thing thitna tur hmun pawh ka en reng. Mahse ka hmu chuang lo. Sana bo chu kan hmu leh ta a ni. Khatiang khanin a pawimawh khawp mai a ni. He tawngtai hi Pathian nen kan inzawmna a ni a. Chuvain Pathian nena kan inzawmnaah hian huaisen takin Lalpa nena inzawmin kei grape hrui tak tak chu ka ni a, ka pa huan enkawltu a ni a ti ang hian kan Pathian hnenah chuan pangchang takin kan pa a ni a, kan unau a ni a, kan thian a ni a. Amah nen kan inzawmna chu tawngtaina te, a thu kan chhiarna te, nitin kan nuna thianghlimna hmuh duh Kei grape hrui chu ka nia, nang nia peng te nia tih ang khan chu Isua Krista chu hetiang hian i zawm theuh ang u. Lal Isua Krista chu kan tan engtik lai pawhin a ding reng a. Amah chu tawngtaina te, Bible chhiarna te, nitina ama tana kan inhlanna thar te hian tin kan hreawmna a lo thlen pawhin, lungngaihna kan lo neih pawhin, manganna kan tawh chang pawhin Lal Isua Krista kan auh tam phah chu chuan Pathian hnena min hruai thin tih hi kan zuk hriat reng a pawimawh hle in ka hria. Chu tak mai chu grape kung chu Isua Krista a ni a, keini hi a peng kan ni a. Kan rah ve theihna tur chuan Krista kan zawm reng chauh hian chulai chuanin kan rah thei. Pathian fa kan ni a, Ama ta kan ni a. Chuvangin kan Pathian chu nitin min enkawltu, min kalsan ve ngai lotu a nih avang hian Amah chu tawngtaina in kan tawngtai hian van atangin a lo chhuk a ni lova, Ama hnenah hruai chho a awm kan ni a. Tin, thingrem kalh chhunga pawisa tam tak awm tawngtaina chu a hawnna chabi a ni a. Chuvang kan neih loh tinreng mai neitu kan Pathian ta a nih tlat avangin chu kan Pathian hnenah chuan a tharin inhlan nawn leh ang u. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.